Pu Speaker, khawngaihin he House kal tang hian official te pawh i ngen zing tawh a. Nizanah vawiina kan rel tur list of business pawh zan dar 12 pawh kan la hmu thei lo a ni. He House a dibawrh bak hlein ka hria a, tu department nge muang tih pawh kha sawi lan tha ka ti a. Kan House leader hian vawiinah hian emaw remchang hmasa ah Chief Secretary kal tlangin emaw A department pawh a zilh hau tul ka ti a, tin he House aiawh pawhin nang pawhin eng emaw i tih loh chuan zan dar 12 ah pawh member ten vawiina kan program tur pawh kan la hmu thei loh nasan kha Assembly a House a thawk te ni lovin sorkar department in an chhan loh avanga thil thleng kha a zahthlak ka ti a, chu chu ka la serious khawp mai. Awle, hei hi kan official te kan inchah nawn Pu leh Speaker, reng sela. I zah awm ka ti a, dawhkan atang hian polite tak hian khawngaih takin i ti thin a, khawngaih tur a ni lo. Ni 15 session atanga ni 15 hmaah question theh luh vek turin kan theh lut vek a, a chhang lam hi, a chhangtute lam hi he sorkar hi a inthlah dah lutuk a ni. Chuvang chuanin na deuh thek thawk a tih a ngai ka ti a, khawngaihin han tih kha Pu Speaker i zah awm khawp mai polite a, i order ni rawh se hei hi chu. Tih kha kan sawi ve duh a ni tlem.